Pasaltha Hrangvunga, Bungngana, ziaktu MS Hrawte, Riangvawn Hraichawi. Khawtlang inchhiat an tawh thu leh an tlangvalte ruang zawn chunga khawchhung lam pana an rawn kalpui mek thu thler tina an khawtlang avin an aupui tak lauh lauhah chuan khawtlang mipui chu an phawk lek hle a. A khau kapin Laltual lam chu an pan nghal sup sup a. Nu vengva deuh ten ruang tuamna tur puan an hum chhuak sap sap bawk a. Lalpa Ngurliana pawh lu ka sangah chuan han dingin ban phar meuhin thil awmzia chu a chin chhuakin an sawi dap dap a. An tlangvalte thihna hi an ngawihpui mai mai loh tur thu leh pasal tha ten hnu an chhui zui nghal thuin a thusawi hmawr chu an bawk ta a. An khawdai maia ruang hmuh a nih avanga A chian tura an tlangval te chu kal an ni tih hre tho mah se, an khaw tlangval nizan lama ral veng te ruang ngei a ni tih khawtlangin an hriat meuh chuan thinrimna leh hlauhthawnna in an khat a, thinrim inhrosa thawm leh tap thawm a inpawlh nghal nuk mai. Engpawh ni se tunah hian kan tlangval ten kan mi huaisen te ruang chu an rawn kalpui mek a, Kawtchhuah kan lo hmuak dawn nia. Lalpa Ngur Lianan an tih leh takah chuan hmanhmawh takin kawtchhuah lam pan chuan an tlan liam nghal dul dul a. Lalnu Lalawi pawh tawlh loh puan pathum zet keng chungin a fanu Ngur Sangpui nen an tlan liam ve nghal dawr dawr a. Kawtchhuah lungdawhah chuan an tana nun hlantu An tlangval pathumte ruang dai chu nu hote chuan puan a tuamin an ṭah hawm hawm a. Lalnu Lalawi pawhin bianga mittui luang zawih zawih chungin tawlh loh puan ngei mai chuan an tlangvalte ruang chu an tuam a. Ngursangpui erawh a hawi ruai ruai a, tlangval rual zingah chuan a thinlung neitu leh tawnmang ram thlenga a hmuh ṭhin Hrangvunga leh a ṭhiante hmel reng a hmu ve lo. A ruk tak chuan a beidawng hle a, sawi chhuak ngam si lovin a sepui ruah tuar ngawt ngawt mai a ni. Thiannu, ngah nge min sawm ve loh? Ka au nasat teh reng che nen. Tia dar tleipuiin a dara a rawn kuah tak thlawpah chuan a ngaihtuahna lipui atanga harh chhuak zawkin a hmanhmawh thlak tawh em kha? Bakah ka hre lo reng reng, an ti sap a. Dar tleipui pawh lem chuang lo. Sawi chhuak si lo hian a rukin Hrangvunga te ho chu a melh kual deuh reng a, ani pawhin a hmu zo bik tlat lo va ni. Lalpa Ngurliana chu tap thawm leh insut ri tluar tluar karah chuan ban han pharin thil awmzia chu an sawi charh charh a, Pasaltha Thangmanga pawhin ruang an hmuh dan thu leh rawl rala anmahni rawn beitute hnu chhuiin Hrangvunga leh a thiante chu Pasaltha Khuma leh Vunglaia te hova an liam zui nghal thu chuan a thusawi hmawr chuan bawk a. Umm, khaile. Tunah chuan khawchhung lamah kan lut phawt mai ang a. Kan pasal tha te ruang pawh an in hrevah kan thlen fel vek ang a. Kan tlangval te hi tuk thuan ei lo te an la ni hlawm a. Tuk thuan te han bar zung zung sela. Kan chin tur hi hriat a nih loh avangin chawhnu lamah kan invui liam mai turah ngai ang. Lalpa Ngur Lianan an ti leh takah chuan tlangvalte pawh han che nghal sap sapin an thiante ruang chu khawchhung lamah an luhpui ta a. Mipuite pawhin ngawi rengin an hnungah chuan an zui ve nguah nguah a. Chutih laiin Hrangvunga te ho pawh an hnuchhui chu zuiin an kal zel a. Uluk taka zawn ngai a nih avang erawh chuan an chak vut vut thei lo va. Kuvung lai, kan hnu hi a hniam ta riau mai ka ti. Heti a nih hrim chuan luipui kam hrut hian chhimlawi lam hawiah a kal zel mai ka va ring em? Hrangvunga chuan kawng dawm meuh va dingin an ti deuh bul bul a. Nia, kei pawh mak chu ka ti ang reng hle a ni. Zuhrei haw lam ang vang vang kan ni hawt tawh e. Kan bir nget nget mai zawng a nih hi. Kan thlang luipui khu a kan lovang tih pawh hriat va ni suh. Eng pawh ni se kal zel phawt mai ang. Fere san lai chauh a la ni bawk a, eng emaw chen thleng hman tura in ngai ang. Vunglaia chuan a lo ti ve hlut a. Chutah an hnuchhui lai chu luipui kam zelah lui kan lovin chhim zawnga kal zelin lei chat tlang chhuah lam liama mual inkhawh thla zui nak pek zelah inher chhovin mual lukhim tlang sang lai chu a tin zawn vah a. Umm, naute u, ti teh u. Helai kawn hi chawlh nan a rem riau mai. Vaibel zuk siam pahin mawngtei han hung lawk ang u hmiang. Kan rin loh dan daihin kan hnu lah chuan min kalpui nek mai si a. Hetiang a nih chuan thil awmzia chu a chhui dawn theih ruak tawh e. Khuman an tih deuh tak supah chuan, Ni e tiin vaibel zuk te siam pah chuan mawng an hung ta rih a. Kan chhak mual lukhim tlang khi chu Muvan lai tlang zawl her chhuah a an kal ka ring a, kan tlai chhiat hma eng emaw chen kan kal hman a ngai dawn a ni. Vunglaia chuan an ti char char a. Vaibel bank khat an zuk zawh chuan hnu chu an chhui zui leh ta par par a. An rin ang ngeiin an hnuchhui lai chuan mual lukhim tlang chhip lam chu a pan chho ta ngei reng a. Thlan tui far zawih zawih an kal hnu chuan mual lukhim tlang chhip chu an chuang chhuak ta a. Mual lukhim tlang an chuan chhuah meuh chuan ni pawh a her bawi tawh a. Fang fa lo a kal kha an ni bawk a. Mual lukhim tlang an chuan chhuah meuh chuan an kua a ruak tlang tawh hle a ni. A sawi chhuaktu ni erawh an hreh tlang theuh thung a. He khai, kan hmel ho chu Tlangpui ngaw lam panin helai mual sahmul thenah hian an kal a nih hi. Mai mai chuan tute pawh ni ula in duh chu in hmu dawn khawp. Damin in chhuak hauh lo vang. Hrangvunga chuan han ti hlutin mi dangte pawh Hrangvunga awmna lamah chuan phei nghal ṭak ṭakin hnu chu an han bih ve sap sap a. Khaile ka nau, nangin hma han hruai ve tak rawh. Hma han hruai la, i kal ang u. Kan tlai chhiat hmaah eng emaw chen kan thlen hman a ngai a ni. Hrangvunga pawhin inhnial buaina hman a awm lo tih hriain nuih suk pah a hma chu hruai nghal zatin a kal duk nghal pur pur a. Hrangvunga hnuchhui thiam zia an hmuh chuan Vunglaia leh Khuma pawh han inmelh zukin Kan naua hi min a mai a ni dawn hauh lo. A tir atang khan kan lo tihtir ta lo a ni. Hetiang a nih hrim chuan ni tlak hmain eng emaw chen kan thleng hman ngei ang. An ti ru rauh rauh mai reng a ni. Mual lukhim tlang atanga tlangpui sui fintu mual inkhawhkham zui mai. Chhura rual rual thingir khupna hmun mual sahmul thenah an hnuchhui lai chu kal zelin tlangpui ngaw inkhawh tawpna Darkhai khua te nen an inrina khua vang sih bulah chuan an hnuchhui lai chu thla thlain kawng ruh pangai chu a pawh thla ta a. Heu! Kan hnu chuan kawng ruh pangai a pawh thla ta nge nge maw? Heti a nih chuan khawi lam panin nge a kal tak ang? Kawng hi a kan leh mai ang em? Naute u, i han bih chiang deuh teh ang u hmiang. Pasal tha khu man an tih chuan an hnuchhui lai kalna tur awm ang chu an han bih kual nghal zung zung a. Tlema lei dur lai Devadar khai khaw lam hawi hniak khat han lang zauh chu Hrangvunga chuan a hmu ta. Uluk deuh zawk a han bih lehin thing tang ro kut tang tia vel rahna hnu tih hriat taka lei kai deuh liai chu a hmu bawk a. Thawk han la deuh hakin, Umm. Ralkung, Heti lamah hian lo phei rawh u. Kan hmel ho chuan heti lam hi an pan ngei a ni. An tih chuan rang takin Hrangvunga lamah chuan an phei nghal vut a. Umm, a nih ngei hi. Ti ru le naute u. Kan hnu chuan a pan lam chu hriat ta e. Chawl muang lovin kal nghal par par ang aw. Vunglaia chuan han ti ram deuh hmukin hmanhmawh takin Darkhai khaw lam pan chuan kal an siam ta nghal a. An kua ruakin ṭam ru viau tawh mah se, an chhungrila thinrimna nasa tak inmung kha an nih tlat tawh avangin kamra leh eng eng emaw te eiah an ka hnawh nawk nawkin chauh pawh sawi lovin hmalam pan chuan an kal ngheuh ngheuh a. Thimhlim bak che len a nih meuh chuan Darkhai khawdai chu an inchhir thleng ta. Naupang au lang lang thawm leh uisen rawl bakah Ar khuang al al pawh a hriat thei tawh a, khawtlang chu an muan hmel siai siai hle a ni. Naute u, heta tang chuan kan fimkhur hle ngai tawh dawn a ni. Eng pawh ni se, khaw bih fiah tura kan kal a ngai dawn a, thil engkim chiang taka kan hriat kil kel a ngai e. Pasal tha vung laian an tih chuan, Umm, kei ka han kal ang e. Tah hian min lo nghak ula, lenglen ar khuan hmain ka rawn let leh ngei ang. Tih pahin Hrangvunga chu kal mai inpeih at chuan a ding hluai a, Ngawi teh ka nau, kei ka han kal zawk ang e. Tiin Pasaltha Khuma chuan a lo hnial thuai a, Ni lo ve Kukhum. Nau zawkte awm laia u zawkte lo chet zawng thil dik ber pawh va ni suh. Eng em kan ti bik nang? Kan dar khai phiang sen ho chu ka han bih dek dek ang a, kar lovah ka lo let leh mai dawn a ni. Ka lo let ta lo a nih leh ka thisen phuba chu in rawn la dawn nia. Hrangvunga chuan han ti leh sapin, Thiana, nangmah chauh chuan a chi meuh ang maw? Lai awrha chuan a lo ti ve kha vah. Mahni hian inthurual a awl zawk e. Tun tum chu keimahin ka han kal ang e. Tih pah chuan thawm dim takin Hrangvunga chu khaw lam panin a duk chho nghal pur pur a. Kawt chhua thlen chuan ral veng pawh an lo awm hauh lo mai. Chawl muang lovin fimkhur tak chuan khaw chhung lam chu a pan zel a. Ni chu tla fel tawh mah se Chawnfang thlafang Deseki rai mai chuan khua chu a ti eng deuh uau a. Fimkhur tak chunga khaw chhung lam chu pan zelin Khaw chhung luh dawna thingkung zar duaiah chuan lu hnih inkhai then nalh nalh chu chiang takin a hmu thei ta. Uluk taka a en pawhin tute nge an nih a hre mai thei hauh tlat lo. Rang taka pan hnaiin Hrangvunga chuan a lawn chilh ta nghal a. A rin ang ngeiin tuikhur mual veng tlangval Valtuaia leh Bawka lu a lo ni a. Valtuaia lu chu han en vang vangin Mi pawisawi hlau leh thu awih thei tak ni thin kha tunah chuan pial ral i kai chu ni ta si a. Valtuai, in thisen phuba chu ka rawn la mawlh ang. Thinrim sehchilh deuh rap chung chuan an ti sap a. Chutah a kawl zala a puan chu la chhuakin Valtuai leh Bawka lu chu tha taka tuam nghal sawk sawkin a kawl zalah chuan a thun leh nghal vat a. Khawiah nge renga lu hi a awm ve tak ang tih chu a ngaihtuah nghal rauh rauh a. Thingkung atang chuan rang taka chhuk leh thuaiin thim hnuai zelah mi hmuh loh theih tur ang berin khaw chhung chu a lut ta a. Lenglen ar la khuang chiah lo mah se, Pavalai leh Val upa thenkhat erawhin Zawlbuk an lualum tan tih hriat takin eng eng emaw sawiin thenkhat an titi lung lung a. A awmna atang chuan an tawng chu hre chiang thei chiah lo mah se, rei tak awmna chi a ni lo tih chu a hre chiang hle a. Thawm dim tak chuan lal in lam panin a tawlh thla ta hriau hriau a. Chutih laiin naupang pawn to tur pawh tualah chhuak khawm ṭak ṭakin an ṭhiante nen an inau leh al al tawh a. Lal inzawn a thlen dawn lai tak chuan lal in atang chuan thawm han ri deuh khat khatin Lal fapa za chunga inthiar tur chu Vaibel pak hlat hlat chung hian a awmna lam panin a rawn kal ta tlat mai. Hrangvunga chu rang taka kun hniam nghal thuaiin a bula thingbul lian ang reng tak phen chuan a bawk nghal thlawp a. Lal fapa za chunga pawh rawn kal hnai zelin Hrangvunga birukna thingbul hrul dai lamah chuan a liam thla ta a. Hrangvunga tan pawh chet chhuah maina chi a nih loh avangin Lal fapa za chunga lo let leh hma zawng chu a bawhna ngaiah chuan a bawk ta reng a. Tuibur hmuam dahnih awm velah chuan Lal fapa za chunga inthiar zo chu in lam panin a chho leh ta a. Lal fapa za chunga a kal liam hnu chuan Hrangvunga chu rang taka tho chhuak nghal vatin Lal inkawm hnuai lamah chuan a lut phei nghal thuai a. Eng emaw chen thawm ngaichanga a thut vang vang hnu chuan Lal in lamah pawh Mualkil upa rual te chu an chuang kai ta ṭak ṭak a. Eng eng emaw sawiin an ri ta laih laih mai. Naktuk lam chu tukṭhuan ei khamah kan tlangval te chuan Lawibual chu muang marin pan mai se a ṭha ang ka ti. Kar hla lutuk kan ni lo bawk a, thimhmulah Lawibual chu an thlen ka ring a. Zanlai arkhuan vela bei thei turin a tawk vel ren rawn viau dawn a. Mualkil upa pakhat chuan an ti deuh lung lung a. Nie, kan lawi bual ho chu zawng mang chhia an sawi ang maiin an tho a he hu mai ang chu. Eng pawh ni se kan pasal tha rual te pawh lo kal khawm se la, thil awmzia kan la sawi ho tura ngai ila a tha ang. Lalzakhaia chuan an ti vei lung lung a. A thu hriat chuan Hrangvunga chu a thawng hle mai. Muan channa chi a ni lo tih chu a chiang ta hle mai a. Thinrim inseh ruh theuh chung chuan In duh phawt chuan lo kal tak rawh u. Lawi bual khua te hian enge kan tih theih kan lo entir ve ang che u. A ti ru nghal rauh rauh a, chutah rang taka inher nghal vutin a thiante awmna lam pan chuan thim hnuai zelah thawm dim tak chuan a let leh ta vang vang a. Kan hrangvunga teh hrep chu eng tak chu han tawng ni maw? Rin ai taka rawn tlai tak phian chu ni. Lenglen ar khuan hun a ni der tawh nia. Ralkunga chuan han ti deuh bai baiin chutih lai tak chuan an chhak chu rawn ri deuh sat satin Hrangvunga chu a rawn lang hlawl mai. Eh, hei, kan Hrangvunga chu rawn lan luau hi le. Laiawrha chuan an ti hluai a, Ka nau, engei han kalna chin chu nia? Tiin Vunglaia chuan a lo zawt nghal vat a. E khai ku Vunglai, kawl phe anga rangin khaw lamah kan liam vawn vawn a ngai e. Kan darkhai ho chuan naktuk tuk thuan ei khamah kan khua an rawn pan dawn a ni. Kan naute pahnih, Valtuaia leh Bawka lu chu Salama an khai pawh ka rawn la a. Mahse renga lu erawh khawiah nge an theh thang ka hre lo va ni. Hrangvunga chuan an ti nghal zung zung a. Eheu naute u, eng pawh ni se chutiang a nih chuan rang taka khaw lam pana kan kal nghal par par a ngai dawn a nih chu. Muangchang hman kan ni rih tlat lo, ti ru le, i kal nghal mai ang u hmiang. Tih pahin pasaltha Khuma chu a kal nghal vut a, chu veleh midangte pawhin zui nghal zatin mawng phe hmuh hman loh khawpa chakin khaw lam pan chuan an kal ta par par a. An tlangval fam ta te ruang chu mittui nen thinrim inseh ruh teuh chungin an vui liam ta. Khawtlang erawh a muang mawlh lo. Zanriah ei kham atangin khawlai chu a reh duk a, naupang tual chai hmuh tur an awm na hek lo. Nula tlangval te pawh khawi dang tuan zai rel lovin khawhar in lamah an thu thap a, an thiante thihna chuan a nghawng hle a ni tih hriat takin an ngui nghiai hlawm a. Nu leh pa upa lam ten khuang bengin lusun hla ruah tham loh lungkuai zet zet chu sain an zai dap dap a. Chutih lai mekin Lalngurliana leh a mualkil upa te bakah a pasal tha rual te erawh Hrangvunga te ho chin ngai changin Lal inah an thu thap a. Pasal tha Vunglaia te ho chu eng tak va ang ang maw? Tun thlengin thawmthang chu an la rawn nei lo chu a ni phawt mai a. Kan hmel ho chu khawi khaw tui liak nge maw ni ang ni? Eng mi pawh ni rawh sek sek. Kan tlangval te thisen hi a thlawnin a luang ral tur a ni lo. Lalpa Ngurliana chuan an ti nghut nghut a. Lalpa, kan naute chu tluang takin an lo let leh ngei ang a, chumi tikah thil engkim chu a chiang turah a ngai ang. Heng ho te hi na takin kan bei zui ngei tur a ni. Lu thum an la a nih chuan a let eng emaw zah an chan thung ang. Thangmanga chuan vaibel pak hlat hlat hian an ti charh charh a. Luai zinga pawhin thurum el awl chu chhak chhuakin a duh dan chu an sawi ve bawk a. A ni lah taka Lalngurliana keipui pathumte tia an sawi fo thin. Heng Thangmanga, Luai zinga leh Ralbunga te hi pasal than a ran lo thiau kha an ni bawk a. Chu chu an khaw thenawmte pawh hian an hre chiang hle a ni. Heng avang tak hian Lawibual khua hi an tawngpawng nu thuri zuam ngam lo kha ni reng a. Mahse chak zawk leh chungnung zawk nih tuma khawsa theuh an nih bakah ram neih len duh theuh kha an nih miau avangin heng pasal tha huaisen leh ropuia an ngaihte lu la theitu nih hi Lusei lal tlang tina pasal tha te duh leh chak ber a ni thung a. Mahse, Lalngurliana keipuite erawh hi chu Pasal tha thenkhat te ang lo takin tawrawt tak leh rapthlak tak an ni lova, midangte tana inpe tak leh ngilnei tak, an aia chak lo zawk te chunga inluling ngai lo. An pawisawitute ngei pawh tawng pawnga kut thlak ngawt ngai lo mi kha an ni a. Kum bi tam deuh tawh mah se an la hlauhawm hle tho va ni. Amaherawh chu Nakin lawkah an aiawha an hmun ruak luah tur an fate erawh hi chu thalai viak tha. Vanglai hun hmang tan, thisen lum lai an nih vang nge ni dawn? An ni ang em chuan an fan thei lem lo va. An tih tawhna lamah chuan thal fang ang maiin an ri zawk mai zel a. Eng emaw takin an buluk ru riau mai bawk a. An laka mawi lo taka chet thawh chingte lakah pawh zahngaihna lantir aia sim hmak tur khawpa zilh hlak duh mi kha an ni tlat mai a. Mahse hei tak hi hun lo kal zel tura tlang hran hrana awmte laka an him phahna tur a la ni dawn si a. Khawvar hriltu varpar pawh kawlkilah a eng tan tawh a, Sizang khua pawh a bungbu vu tawh mai bawk. Kar lovah khu a var tawh mai dawn a ni tih tichiang turin khawvar ar a khuang thliai thliai a. Nu leh pa upa lam pangkham tawh te pawh tho them themin thuk mai an nun hlat hlat tawh a. Nakin lawka an sak hmingin Lusei lal tlang tin la than tur. Hrangvunga te ho pawhin an vang khaw kawt chhuah lungdawh chu an thleng ta. An vang khu an han thleng leh ta chu tukṭhuan leh zanriah takngial pawh ei lo an nih avangin an ṭam ru hle tawh a ni. Mahse chawl thei an ni lova, muang hman an ni hek lo. An thu ken hian thi leh dam thu a hril tlat a ni. Hei tak hi a ni, pasal tha te nun hlut zia leh ropui bik zia chu. Eng pawh ni se naute u, Lal in lam i pan nghal chawm mai ang u. Vunglaian an tih takah chuan kawtchhuah pawh chawl muang lova kal nghal par parin Lal in lam chu an pan ding nghal nal nal a. Lalpa Ngurliana pangkham chu han inlet thukin khum atang chuan a tho thur a, zun zung turin pawn lam a pan nghal nul nul a. Lu ka pui a dingin kawtchhuah lam hawi chuan an zi deuh uan uan a. Chutih lai tak chuan a lam pana mi panga zet mai hmanhmawh taka ralthuam nen a lo kal chu uluk takin a lo thlir vung vung a. Kar lovah chung mite chu rawn thleng thlain, Kha Lalpa, i tho tawh ni maw? Keini kan ni e. Vunglaia chuan han ti nghal thuaiin, Eh, Pasaltha Vunglaia te lah ni reng cheuhin. Eng emaw chen chu kan lo ngaichang reng cheu a, tih pahin kai then bulah chuan an zung tur tur a. Ti teh u, chhung lamah lut thuai teh ang u. An tih zawm zat chuan inchhung lamah an inzui lut nghal thuai a. Lalnu Lalawi te nufa pawh tho chhuak ve tawhin thuk mai chu an lo nun sat sat a. Khawi nge ni, in chau tawh awm si a, ha zu kan zuk ang che u. Tih pahin Lalpa Ngurliana chuan Rappui chung sanga cher bel chu an dawm thla nghal thuai a. Hrangvunga te ho pawh an tram tlang deuh tawh bawk a. Ngawi renga dawn kawn chu vuahin zu tuitling eng kulh mai chu an han zuk ngar ngar a. Laiawra leh Ralkunga phei chuan an uar fal deuh nge ni, an ir uk uk mai. Khaile, Pasaltha, Vunglai, enge in vah chhuahna chin chu nia? Bawhzui ngai thil te in rawn hawn em? Lalpa, Ngurliana'n Vaibel lak kai sat sat pah a tih chuan, Nei teh meuh mai Lalpa, kan thu rawn ken hi thi leh dam thu a ni. Pial ral a kawk raih mai e. Darkhai ho te chuan kan unau te lu chu an la ngei a, hei Hrangvunga hi khawchhungah han lut a, Salama kan unau te pahnih, Valtuaia leh Bawka lu chu a rawn la a, Renga lu erawh Salama an khai ve lo a ni awm e. Tin, naktuk tuk thuan ei khamah zanlai ar khuan vela kan khua bei turin rawn thawh chhuah an tum bawk a ni. Tiin Vunglaia chuan thil awmzia an sawi dap dap a. Lalpa Ngurlian an thil awmzia an hre zet mai zawng. A thinrim insum zo lo chu ding hluai a. Mai mai chuan, Kan zadeng Lalngum kha ka chuan pawn thua tel hmuhin min hmu deuh tihna em ni? Rawlrala min bei tawh hnu hmanah kan chak loh lai denchhena min bei zui an tum ngat chu le. Ka tum nge ruh sa ruh. Ka dawn nge sei ka vai bel dawn. A thak thak na kan thak tawng a ti nia. Ngurinu, in nufa khan rang takin ka mualkil upa te va ko tawh u. Pasaltha Thangmanga leh Luai zinga rawn ko tel ula. An ti vin deuh that a. Ngur Sangpui te nufa pawh rang takin an chhuak nghal thuai a. Mai mai chuan, chutiang taka mi an han nau mai chu ni. Ka check hian a mil hauh lo mai. Chhuat awnga chil han chhak puat pah hian an ti zui bul bul a. Kar lovah Mualkil upa te chuan Lal in chu rawn pan khawm ṭak ṭakin ṭhut hmun chu an han rem sat sat a. An Lalpa hmel a lungawi lohna lian tak avang chuan thil awmzia chu zawh hran an ngai hauh lo. Pasalṭha Thangmanga leh Luaizinga te pahnih pawh rawn lang ve nghal thuaiin Tlangaupa pawh a puan ven pawt khawr ṭat chungin a rawn lut ve nghal rawk rawk a. Khaile, ka mualkil upa te leh ka pasalṭha te u. Pasalṭha Vunglaia te thu rawn hawn hian min tilawm lo hle a ni. Tiin thil awmzia chu sehchilh deuh rap rap chung hian Lalpa Ngurliana chuan an sawi a. Thil awmzia mualkil upa te leh Thangmanga te ṭhian dunin an han hre zet mai chu an thum nghal hak mai. Muang channa chi a ni lo tih pawh an chiang hle a ni. Chutiang em em chuan a ni maw, kan darkhai ho chuan min lo chhal ha ni. Ka lu chhawn tual, ka ban ral sam kuai, lo kal ngei tak rawh se. Lawibual val rual te hian ngen mu in kan lo chibai ange. Thangmanga chuan an ti ram hmuk a. Umm. Eng pawh ni se hei. Kan pasalṭha Vunglaia te ho hi fang falo an la ni tlat mai a, an ṭam hle tawhin a nia ka rin ni. Chuvangin anni hi chu in lamah lo zu inhnawh puar thuai se a ṭha ang e. Lalpa Ngur Lianan an tih sup chuan midangte pawh chuan ni e an lo ti ve tliar tliar a. Pasalṭha Vunglaia pawhin a naute ho ṭam tawh zia a hriat chuan hnial duh bik ta lovin in lam chu an pan ta rih a. Kan boruak hetiang a nih tak si ah chuan Saitlak tlang chung zawn a ni lu a lan hma ngei a kan kal chhuah hman ngei a ngai dawn a nih chu. Bakah chuan fang thlade vei lamah arsi a awm tlat mai a. Thlade vei lama arsi a awm chuan hring lu a khai ngai e an lo tih kha. Mahse ral hote tan pawh hun tha nih ve tho avangin kan zavaia chhuah huk mai chu a tha dawn lo va. Mi eng emaw zah khaw nghaka kan indah a ngai dawn a ni. Mualkil upa hau chhuma chuan an ti dap dap a. Umm. Eng pawh ni se tlangau pa, Zawlbuk lamah han tlan thuai tawh. Val upa thawm a chin han hrilh thuai la a tha ang e. Lalpa Ngur Lianan an tih leh tak supah chuan rang takin tlangau pa Thianga chu Zawlbuk lam panin a tlan nghal vawk vawk a. Tunah zet chuan kawl pawh a eng tan ta. Zing thlifim a thaw heuh heuh a. Ar chhiara ar rual te pawh chhuah chakin an inchuk ai tuar tuar a. Lawibual mihrang val rual te erawh an ral thuam neih ang ang te lek chhuakin Laltualah an tlim hmur tawh mai. An hma bak hlen tura pen chhuak tur chuan an inpeih at tawh a ni. Hrangvunga te ho pawh an inhnawh puar leh lawh tawh bawk a, Lal inchhaka sawntlung ngheng chuan an thu mu ar ar a. Taia, lo kal lawk teh u. Tia pa in a rawn hui tak zavah chuan ngawi rengin an phei dial a. Umm. Eng pawh ni se tun tum chu in lo kal rih lo mai dawn em niang? Thangmanga chuan han ti sapin a pa thusawi chuan Hrangvunga chu a ti lawm lo hle a ni tih hriat takin a meng nur nang mai. Ka pa, he thilah hian a meizang hlaptu kan ni a, kan kal ngei a ngai ang. Lawi bual valte zawng zawng hi lo kal lo vek mah se, tun tum chu vui thei kan ni lo. Keimahni cho chhuah ngei a ni. Hrangvunga chuan a pa mita en kal chung chuan a ti ta khawl mai. Thangmanga pawh han inngaihtuah vang vangin a fapa thusawi chu dikna chen awmin a hre riau mai bawk si a. A ni leh le. Mahse fimkhur hle ang che u. Eng mi pawh ni se kan ralte an nih phawt chuan bawh buan buan tur an ni lo va. Rilru fim tak leh hnung lama mit nei ang ranin kan bei tur a ni. Ka hrilh fo thin ang cheu khan tawlh hun a awm a, bawh hun a awm ngai tih kha hre reng ang cheu. Tin, in mi beih te reng reng ngun takin en ula, an chak lohna lai hriat tum tlat ang cheu. Inbeihna mualah chuan hmun khatah kan awm ho reng thei dawn lo va nia. Hun rei tak in lo zir tawh kha tun hi a hman hun chu ni dawn a ni. Tiin Pasalṭha Thangmanga chuan a fate ho chu thil pawimawh tak chu an hrilh dap dap a. Aw le ka pa, i thu min thlah chu kan vawng reng ang. Laiawrha chuan nui deuh sak pah hian an ti sap a. Taia, silai hi i keng zawk mai dawn em ni? Thangmanga'n a fapa Hrangvunga beng bula'n tih zawih sap chuan, A ngai lo ve ka pa, nangma'n keng zawk rawh. Kei chu fei hi ka keng ang e. Hrangvunga chuan a pa melh zauh pah chuan an ti let ve sap a. Thil awmzia sawi tura Lalpa Ngurliana Luhka sang atanga an au lauh lauh takah chuan Luhka sang lam hawiin Lal thu chu an ngaithla thap a. Chutah Lalpa Ngurliana chuan thil awmzia leh fuihna thu te chu han sawi dap dapin an unaute pahnih Bawka leh Valtuaia lu chu Hrangvunga'n Darkhai khawsah lam atanga a lak thlak thu leh Renga lu erawh an hmuh zawh loh thuin a thusawi hmawr chu an bawk ta a. An Lalpa thusawi chuan Lawibual mihrang val rualte thisen chu a tilum tak zet tawh a ni. Lalpa Ngurliana'n thu a sawi zawh chuan val upa Thawma chu han ding ve leh in, Khaile, naute u, mahni khawchhan nan leh mahni unaute tana mahni nun pawh hlut zo lo, mi tlawmngai heti zat kan awm hi a va ropui em? Mahse kan zavaia kal vek thei a ni dawn lo va. Khawchhung lamah pawh eng emaw tawk palh thei kan nih ve tho avangin khaw nghak tur mi eng emaw zah kan indah thlak a ngai dawn a ni. Ral rama kan kal ve lo avangin kan dawl ta riau e tihna a ni hauh lo va. Khawvenga kan awm hi ral rama kalte nen kan pawimawhna a inang reng tho a ni. Tiin thil awmzia an sawi dap dap a. Eng pawh ni se hunin min nghak si lo va, heti hian ti mai ang aw? Tih pahin luai zinga chu an ding hluai a. Helai Seluphan atanga kha lai Sawntlung thlenga mite zawng khan khua in lo nghak ang. Seluphan atanga chhim lawi lama awmte zawng hi kan kal dawn nia. An tih zawm zat a. Inbeihna muala kal ve lo turte chu han lung ni lo viau dawn se. An pasal tha te leh val upa te thu a ni miau si a. Han hnial ngawt chi lah ni lo chuan lungawi takin an awm zui ta hlawm a. Leilung a lan fel meuh chuan Lawibual mi hrangval rual te chu an tum ram pan turin an inpeih at at tawh hle a. Khawtlang mipuite pawhin an pasal tha rual, ral do a chhuak tur te chu ngaisang tih hriat takin an thlir thap a. Chutih laiin Ngur Sangpui chuan sum hmun atangin Hrangvunga che vel chu mit la lo lekin a lo thlir dauh dauh a. Valmawi, Damten ral lu nen kan vangkhua lo lawi leh la, chutin ar ke ziak ka lo ban nang che. A rilru chuan a ti mawlh mawlh mai a ni. Chutiang bawkin dar tleipui pawhin naupangte an nih lai atang tawha a thinlung lehlama hmun a chantir reng thin. Hrangvunga chu an luhkapui atang chuan a lo melh ve tlawk tlawk a. Hrangvung, khuanun veng mawlh che rawh se, a lo ti ru ve mawlh mawlh bawk a. Nu leh pa te pawn lem chuang lo. An innghahna leh an ei bel, an fate ral do a chhuak tur te chu dam takin lo haw leh tak maw tih chu an ngaihtuahna lai lum ber luahtu a ni a. Chutih rualin ral lu khai chunga an vangkhaw suang lung dawh rawn dai leh ngei turin thinlunga duhsakna sang ber hlan mawlh mawlh chungin an thlah liam ve vawng vawng a nih kha. Khaile, naute u, Saitlak tlang pawh zing ni lu lang turin a chhun dawn ruai tawh e. Kalzai rel tawng u hmiang. Valupa Thawman an tih lauh lauh takah chuan Pasaltha Thangmanga leh Luai Zinga te pahnih chuan hma hruaiin Phirthanga leh Ngharkapa ten an dawt a, chutah Hrangvunga te hoin dawt lehin Pasaltha Khuma, Vunglaia leh Valupa Thawma ten hnung dawl thungin Darkhai pasaltha rual te lo chibai tur chuan kawtchhuah lam panin an kal ta duah duah a. Kawtchhuan thlen chuan chawl muang lovin an kal nghal par par a. Kawtchhuan pel fel chiah, khawchhung atanga ral ven buk hmasa ber an thlen hma. Hriang zau kung lian ang reng tak lerah chuan bawngpui hi hram lauh lauh chungin ram lam panin a thlawk ta liah liah a. Ekhai, Luaia, kan tum a fuh dawn e. Ti han nui deuh sukin Thangmanga chu phur tak chuan hma lam panin a kal nghut nghut a. Kan pi leh pu te kha ral an beih dawn reng rengin an fimkhur hle a, a hun pawh an duh uluk hle a ni. Phur vang ngawtin thil an bawh buan buan ngai lo va. Rammu an chhuah dawn reng rengin kawtchhuah bawngpui ram lam hawi a hram lauh lauh chunga a thlawh chuan Vanneihna aiah an ngai a, an hlim hle thin. Khawchhung lam hawia a thlawh ve thung erawh chuan vanduaina aiah ngaiin an ram mut tur pawh an thulh hial thin a ni. Chutiang bawkin thlade tir ding lama arsi a awm chuan chem a chawi an ti a, vei lama arsi a awm erawh chuan milu a khai an ti thin. Chu chu ram mut hun atana tha berah an ngai thin. Mahse ral hote tan pawh a hun tha a nih ve tho avangin ral bei tur pawhin vai vaiin an kal ngai lo va ni. Chutiang bawkin Darkhai val rual te pawh Lawibual khua te chimih barh tum chuan an inbuatsaih ve sauh sauh a, phur pawh an phur sur sur hle a ni. Khaile, Darkhai mihrang val rual te u, tunah chuan kan hun tiam pawh kin ta. Kan lo ruahman lawk ang ngeiin Chawnfang thlade tir chuan hringlu a khai vah mai a. Kan mualkil upa fapa, Roliana leh a kawite pahnih laka hnam lentu, Lawibual hote lakah chuan zahngaihna kan lantir tur a ni lo. Va kal ta ula, Darkhai mihrang rualte hi enge in nih tih in va hriattir ngei tur a ni. Tin, an Lalpa Ngurliana kha a nghawngah hlingin Darkhai tlang in rawn hnuk thleng ngei dawn nia. Lalzakhaia chuan tiin thil awmzia chu an sawi lung lung a. Tlangval rual pawh an Lalpa thusawi chuan a ti phur hle tih hriat takin an phaw khawngin an thum hluah hluah a. Pasaltha Hrangluta leh Ralsuaka pawhin an naute ho chu an han fuih phur vei sauh sauh a, an thawm a tha hluah hluah hle a ni. Khaile, Darkhai mihrang rual teh u. Lawibual lal fahrah khuate zirtirna pe tur chuan kal i siam tawh mai ang aw. Valupain an tih tak lauh lauhah chuan Pasaltha Zadenga, Hrangluta, Phunglawia leh Ralsuaka ten hma hruaiin thawm chhuah hulh hulh chung chuan Lawibual khaw lam panin kal an siam ta nguah nguah a. Lawibual khawlet deuh thaw a tam an nih bakah pasal tha na mai lo tak pali thiau nei kha an ni bawk a, an phur sur sur hle reng a ni. Kawt chhuah an thlen chuan Salama Lawibual tlangval pahnih lu an khai chu an hmu ta hauh lo mai le. Mak an ti ru ta hle mai. Mahse pasal tha na mai lo tak tak an nih miau avangin Darkhai pasal tha te chuan thil awmzia chu an hrethiam thuai a. Umm, kan lawibual ho te hrep chuan thu tha aiin hnam len an thlang zawk a nih hi. Naute u, kan kal thuai thuai a ngai e. Ral suakan an tih tak hlutah chuan hmanhmawh takin an kal ta par par a. Ni pawh a van lai zawl ta. Zing hma taka chhuak an nih bakah tlangval chak tha the thaw kha an ni bawk a. An ram valh chin tlangpui ngaw chhungah chuan ruang chaicheh thlakin Lawibual val rual te chu an inring thap tawh a. Pasaltha Vunglaia leh Khuma chuan tlangval eng emaw zah nen Darkhai ho te nen an inrina hnaih Darkhai ho lo kalna tur khua vang sih chhak a hma a Hrangvunga leh Ralkunga te pahnih va hrit channa hmun kawng chhak lamah chuan an bawk thap a. Thangmanga leh Luaizinga ho te pawh tlangpui ngaw hming put chhan suihzawmna mual dung sei tak, khua vang si awmna mual, mual pawng tlang zawla thing luang beh chhan chuan an awm ve thap bawk a. Chutiang bawkin val upa thawma leh val la tuai deuh te erawh chan hnung berah an thiante ep atin kawr kam depah an awm ve thung a. Silai a puah tikah inbeihna tak tak a thlen hunah thlang lama ral ho tlanchhia lo bei zui tur te an ni ve thung a. Tah chuan Hrangvunga te ho pawh an awm ve a ni. Mi 30 tha er awr an ni bawk a, tawnhriat la nei tlem deuh leh val la tuai deuh te an nih avangin eng emaw thulah tiin hmun khatah an dah khawm kha a ni a. Val upa thawman an awmna lai tur te an rem fel sak zung zung a. Zam lo tur leh pasal tha te zai ngai rana che chhuak turin a fuih mawlh mawlh a. Heng rawl thar deuh te tan hi chuan sawi mai ni lo. A tak ngeia ral hmachhawn a an chhuahna hmasa ber, an nuna an hriat reng tawh tur a ni tawh dawn a ni. Hrangvunga pawh a hmain khatiang khan Roliana leh a kawite nen khan inbeiin an lu hial lak sak ngawt mah se, hetiang taka inbeihna hi chu a hring nuna a vawi khatna tur a nih ve tho avangin engtin emaw tak chuan a tirilah a thamna ve hle tih hriat takin a thlan fim a bawl deuh ṭak ṭak a, a dang a ro deuh huam huam mai bawk. A thiante pahnih lam chu han melh tawn zak zakin chil lem deuh khawlh pah hian Fimkhur takin aw, thiante u, an ti deuh sup a. Mahse he inbeihna atang chiah hian a ni Hrangvunga hi eng ang mi nge a nih chiah le? Engtiang taka huaisen nge a nih chiah tih an hriat dawn ni. He inbeihna atang hian Lusei lal tlang tinah a hming hriat tan a ni ang a. Hrang vung vunga tiin an la sawi huai huaina hun a lo inher chhuak dawn a ni tih reng tuman an hre si lo. Ani phei hi chuan ngaih pawh a ngaihtuah phak hauh lovang le. He thil hi a pa Lawibual Khawdaingul Pasaltha Thangmanga ngei pawhin a hmuh tikah chuan khuanun a aiawh tur a thalbe atang ngeiin a pe ta tih pawh a hrethiam ngei anga engtin tak ngai ang maw? Tunah zet chuan ni pawh a her bawi tawh a, an thil tih tumin a zir bawk a, tupa la dai dar loh ngaw duk thim ruih mai. Ni zung pawhin a khawh tlang zawh loh khawp a chhah pawh ni mah se, thlan fimin a bual ṭak ṭak hlawm a. Lo sul haw hun a lo nih chuan an beisei ang ngeiin an hma lamah chuan darkhai pasal ṭha rual chu an rawn inzui kawi ta duah duah mai le. An pasal ṭha rual za deng a, Hrang lut a, Phunglawia leh Ralsuaka ten chhawn tawn vah chunga kal buh tlut tlutin hman rawn hruai a, an thla muang hle tih hriat takin vaibel an pak tual tual mai bawk. Vunglaia te ho chuan an ral thuam hum thlan dup chungin an lo thlir thap a, an kut chu a za zek zawk tawh a ni. Mahse tuna thal an thlah mai zawngin. thil pawi tak a thleng thei a ni tih hriain an insum hram hram a. Darkhai ho te pawh an inrina kawrte chu kanin tlangpui ngaw chhung luh hma kawng chho deuh iuh euh chu zawh chhovin zawl chin chan hmasa vunglaia te awmna chu an rawn dai lut ta. Chan hnihna awm Pasaltha Thangmanga te ho awmna leh Vunglaia te ho awmna inkar chu zawl rai deuh dup mai. Chawlhna hmun atana nuam leh remchang tak a ni a. E khai naute u, a uih zawn ang vut vut a kal mai zawng. A padar ben kawng kal deuh em mai ka ti. Khawi nge? Helai kan Roliana te ho thihna hmunah hian mawng hungin vaibel zuk te han siam tak ang u hmiang. Hei, khua la tlai che viau lova, zanlai ar khuan vela che chhuak tur kan ni a. Lawi bual ngum khak ho ram valh chin lah kan dai lut der tawh mai a. Muangmarin le. Hrangluta chuan an ti deuh lung lung a. Midangte pawhin ni e an lo tih tak liam liam ah chuan chulai hmunah chuan mawng hungin vaibel zuk te an siam ta rih a. Naute u, thil hi inhriat lo ka duh lova. Helai tuna kan awmna vel hi a nih hi. Kan mualkil upa Rothaliana fapa Roliana leh a kawite pahnih lubung nghutah an lo awmna chu ni. Rawl thar an nih lai atanga kan lo kaihhruai tawn nia. Lubung nghut chunga lei daia an lo mu ngat mai han hmuh kha chuan thin a khei duh kher mai. Ralsuaka chuan an ti deuh lung lung a. Rawl rala kan va beih tum khan an pasal tha thang manga emaw, luai zinga emaw zawk zawk lu kha lak tur kan ti kha nia. Ral veng an lo indah ve khang lang mai si a. Ral veng hmasa bera awm te kha kan bei ta ngawt mai kha nia. A chhaka awm ten an hre lo hlauh bawk a. Tunah pawh hian ral veng an lo awm leh ngei dawn a, kan fimkhur hle chu a ngai dawn a ni. Tuna kan luhna lam tur chhimlawi lamah hian ral veng hmun hnih ngawtah an awm nghe nghe a. Zadenga chuan han ti deuh nghut nghutin, Chungte mai mai chu Darkhai pasal tha rual te tan thil pawi tham a nih nek lo chu. An ral ven buk chawpin kan phek phelhen vek ang a ti nia. Tlangval pakhat chuan an lo ti vei lar lar a, an nui dar dar hlawm a. Umm, naute u, tun hi a hun lai tak a nih hi. Hei bak hi chu fimkhur taka kan khawsak a ngai tawh dawn a ni. In vaibel te kha par chhuang tap tap khawpin han pak tual tual tak rawh u. Phunglawia chuan meng kalh rulh rulh chung hian an ti ve sup a. Tlangval ho te pawh an induhthawh hle a ni ngei ang. An vaibel chu thlawk chhuak tur ang hrimin an pak tual tual mai. Khaile, naute u, kan kal leh tawh mai dawn em niang? Sailo ni chuang kal raiin muangmarin kal i han siam leh teh ang aw. A nau ṭam tlei ṭha ṭha leh ṭhi leh dar hawn chunga milu khai tur te kan nih kha maw? Val upa in an tih chuan Darkhai val rual te pawh phur taka tho sap sapin kal chu an han siam leh ta a. Mautluk hnih lo liam an kal hman lovang tihah chuan an hma zawn mual pawng atang chuan trek kham phei a rawn puak ta thawr mai le. Darkhai hmahruaite zinga mi pasal tha hrang luta chu paih ang thlawrin leiah chuan a hlawm nghal nawk a. Chu veleh trek kham phei vawi hnih han puak rual leh thawtin Maufei leh Thalfang chu a rawn vu thla nghal fua fua mai bawk. Mihring na tuar ṭe thawm leh patling thinrim inhrosa thawm a chhuak nghal chuah chuah a. Chutian beisei loh tak maia an hma lama ṭek kham phei vawi khat a puah ṭhawt rual chuan Zadenga leh Ralsuaka chu leiah bawk nghal thlawpin an naute chu bawk nghal vek tur chuan an han au nghal ṭhat ṭhat a. Naute u, hnung lamah tawlh rang rawh u. Tiin Phunglawia pawh au nghal ṭhat ṭhatin Darkhai val rual te chu bawk chungin hnung lamah an tawlh let nghal zawt zawt a. Chutih lai tak chuan an hnung lam atang hian silai rawn puak leh nghal dawtin Thalfang leh mau fei a rawn thlawk vu leh ta zawt zawt mai. Darkhai val hnung lama awm te chu an tlu zawi nghal hnawk hnawk a, an ṭe nghal rawi rawi mai bawk. Darkhai val rual eng emaw zah chu an tlu leh ta der mai. An hnung leh hmaah bei an tawk a ni tih Ralsuaka chuan a hrethiam ta. Naute u, a then thlang lamah khan in sahimna zawngin liam thla ula, a then chhak lamah kai thuai rawh u. Han tih deuh that pah chuan kawng chhak lamah a per kai nghal zat a. Phunglawia leh Zadenga pawh rang takin kawng chhak lamah chuan an kai ve nghal thuai a. An naute ho pawh rang taka inthen darh hakin Ngenmu leh Thalfang sur karah chuan chhak leh thlangah an inthen darh nghal sap sap a. Naute u, Lawibual mi hrangval kan ni ngai e, tumah zuah reng reng suang che u. A kap thei theiin kap ula, a khawh thei theiin khawh zawt zawt tak rawh u. Kan unaute thisen phuba lak nan leh kan vangkhaw chhan nan aw le. Tih pahin Thangmanga ṭek kham phei chu a puak leh nghal dur a. Chutiang bawkin Vunglaia te pawhin an naute chu zam lo tur chuan an fuih that that reng a. Darkhai val rual 200 deuh thaw te chu eng emaw zat tlu tawh mah se, chhak leh thlangah thahnem tak an liam hman ta tho va. Silai fung ngah zawk an ni bawk a, ṭanhmun an han siam rem ve takah chuan Darkhai val kan zam ngai lo ve tiin an bei let ve ta ul ul a. Mahse tunah rih chuan an ngenmu in ngen chhuah a la nei rih lo tih hriat takin thawm a la chhuak rih tlat lo va ni. Hrangvunga te ho pawh silai an pua tak ul ulah chuan an inring nghal thap a. An rin ang ngeiin darkhai val rual thahnem tak chu an awmna lamah ṭanhmun siam that tuma an rawn tlak thlak tak sup supah chuan an fei leh chem te chu an hum nghet sauh sauh a. Khaile naute u, tunah tia val upa thawman a silai a hmeh pua rual chuan Hrangvunga te ho pawhin an fei chu an khawh chhuak ve nghal zawt zawt a. Na tuar ṭe rawng rawng thawm leh thinrim inhrosa thawm chu a chhuak nghal chuah chuah mai. Darkhai val rual te pawh an beisei loh lutuk thil tawng an nih vang nge an buai phili nasa ta mai le. Chhak lamah lah an tan lan ngam a ni tawh bawk si lo. An hnung lam atang lah in bei an tawk bawk si. An tih ngaihna hre lo chu phen tur zawngin an phi nghal ruai hlawm a. Chutih laiin an lam pana sahimna zawng a rawn tlan thla. Darkhai val pathum te chu uluk takin Hrangvunga te ho chuan an lo en khiau a. An zawn an rawn thleng ta maw tia rang taka dawk chhuak nghal zawkin, Kha le, lawi bual val kan ni ngai e. Tiin an chem hriam bakhlar mai chu an lo vai nghal zawk zawk a. Darkhai val pathum te pawh an beisei loh tak thil tawng an ni bawk a, ṭe deuh ṭhat chungin an let nghal hual mai. Chutah rang lutuk a bawh zui leh nghal zatin an sat zui nghal bawrh bawrh a, thisen chik puat puat chungin an lu chu an laksak ta nghal a. Chu veleh rang taka rel bo leh nghal vatin Darkhai hote awmna lam chu thawm dim tak chuan an veh chho leh nghal hriau hriau a. Valupa Thawma chuan Hrangvunga te thian za chet dan chu ral atangin a lo thlir khiau a. Han nuih sak pah hian Zawlbuk kai hma pawh a ral lu khai thei. Pasal tha zia dik tak a ni e, an ti deuh sup a. Chutih laiin kawng chhak lama awm te pawh an boruak a vang lai dawn chauh nge ni? An thawm a la tha hem hem hle mai. Silai a puak ul ul reng a, mahni hming chhal lauh lauh thawm pawh hriat tur a la awm nuk mai bawk. Tunah meuh chuan ni pawh kawlah a liam dawn ruai tawh a, ram ngaw duk chhahpui hnuai phei chu a thim deuh ruih tawh mai. Inhmuh theih lohna em tur erawh chuan a la thim lo tih mai chauh a ni. Kei ka ni inti ve ve, chak zawk leh chung nun tum ve ve a inbei. Lawibual leh Darkhai val rual te chuan khaw thim leh thim loh lam reng an ngaihtuah thei lo. Tlawm zawk nih tum lo ve ve an ni bawk a, an thinlungah khaw thim lo thleng tur chuan awmzia reng a nei lo. Ṭan hmun rem meuha duhthusam a lo bei kha an ni bawk a, A tam zawk pawh ni mah se Darkhai val te chu an hek hiau hiau hle a ni. A then phei chu an sahimna zawngin hmun him lamah an tawlh bo zo va. Thenkhat erawh tawlh a tlan chhiat chu sawi loh. Tan ral raih tumin hachang an thial rap rap reng a. Tunah zet chuan khawi lam ve ve pawh fungki khata silai hlo nei an awm ta lo. Chuti chung pawh chuan eng emaw changah an la insai ul ul reng tho va. Eng emaw changin mihring na tuar ṭe deuh ṭhat thawm a chhuak leh hak ṭhin bawk a. A awmna chhak thing lian tak mai phena a ṭhiante lam hawi a thal kuai kul pap a hmuh rual chuan Hrangvunga chuan a chem chu hum nghet sauh sauhin a veh chho nghal hriau hriau a. Chu pain a thal a thlah dawn chiah tihah rang taka dawk chhuak nghal zawkin a ke phah hlai hlap mai chuan na lua awm lovin an tlawh nghal thuai a. Chu pa pawh chu a bawk nghal rawp mai. Chutah rang lutuk a hnaih chilh nghal zatin chu pa rawn insiam tha leh tur lai tak chu a chempui hlai hlep hlawp. Hriam bak hlar mai chuan lu uai hnawp khawpin an sat nghal chawrh a. Chu pa pawh chu nunna nei tawh lo tih hriat takin leiah chuan a let nghal tawp mai bawk a. Chu pa thal leh chem chu rang taka laksak nghal thuaiin. A piah lungpui phenah chuan a zuang lut leh nghal zawk a. Chutia lungpui phena a zuan luh rual chiah chuan silai rawn puak dawtin a zuan luhna lungpui chu ngenmu chuan a rawn deng khem nghal sawk a. A awmna lai chu a him lo a ni tih hriain thawm dim tak chuan thlang lamah a tawlh thla nghal zawt zawt a. A piah thingdawl kung lian tak lam chu a pan phei nghal thuai a. Chutih laiin val upa thawma silai pawh a puak leh dawt thin bawk a. Chutih rual chuan darkhai val rual ten a tuar au deuh that thawm pawh hriat tur a awm nghal zat thin bawk. Eng emaw chen an inbeih hnu chuan darkhai pasal tha huaisen ralsuaka meuh pawh a beidawng deuh that that ta. Heti ringawt chuan a chanchhe zawkah an tang ngei dawn a ni tih pawh a chiang hle tawh a ni. Tih dan tur ngaihtuahin rilru a siam nghal rauh rauh a. Chutah a chhak lawk thing phen a awm. A thianpa Zadenga chu sadai eka han vawm zauhin, Thiana, ti ringawt chuan a fel dawn lo ve. Kan chan hian mai an chan pawh a tluk dawn hlek lo va nia. Chemsen nen inpawm chilhpuiah kan cho mai a ngai dawn a ni. Thlang lam kan naute ep lamah pawh khuan an inzar pharh tlat a ni. An ti sup a. Zadenga pawh hachang han thial deuh rapin, Mai mai chuan kan mi dawi zep ho mai mai chu an ti awm tawk vel a ni e. An ti ve nghut a. An thianpa Hrangluta lah nunna nei tawh lo tih hriat takin an thlang zawlah chuan a let ngat tawh mai bawk si. An buai hle rualin an thinrim tak zet a ni. Naute u, tumah kha in lan hlek suh ang che u. Chutiang taka min nautute chu dimdawina tel hauh lovin kan sai dawp dawp mai tur lah a ni. In thalfang leh ngenmu kha a thlawnin chhuah tir hauh suh ang che u. Tiin Thangmanga chu a au that that reng a. Chutih lai tak chuan an thlang kawng chhak lam Vunglaia te ho nen an inkar mual leh mual insuihfinna ruam deuh atang chuan Lawi bual ngum khak ho te u, in ngam a ni ngai chuan mipa takin chemsen nen in hmachhawn ang u hmiang. Hetia in ral sai ngawt zawng, huai zawk a chiang lo ve. Mipa fa in nih ngai chuan lai leh laiah in tawkin tunge ding chang zawk tih chu i han fiang u hmiang. Tia au that that thawm chu an han hre ta. Ekhai, thiana, chuti taka min chotu chu ngawisan liam mai mai chi ni hauh lo mai. Ka ralte lunglian thin hian a tuar ta hauh lo mai ka ti. Khawkhat pasal tha ve meuhin min cho a nia. Pasal tha in ti tan chuan ngawihsan chi a ni lo, khai le, naute u, in chempui kha phawrh rawh u le. Tiin luai zinga chu a au nghal that that mai. Chutah, ka hawng keling, ti deuh sup pah a tho chhuak thurin, kha le, keimah Lalngurliana pasal tha luai zinga ka lo kal e. A ngamfa chuan min lo dang rawh u. Tia a awmna atanga zuang chhuak nghal zawkin ral ho awmna lam chu a pan thla nghal buan buan a. Chutia thianpa a zuan chhuah takah chuan Thangmanga pawh rang taka zuang chhuak ve nghal zawkin, Le, naute u, mipa fa chuan min rawn zui ro le. Tiin thlang lamah chuan a lim thla ve nghal puat puat a. Chutian hotute pahnih an zuan chhuah takah chuan an naute ho pawh au hulh hulh chungin an awmna atang chuan an zuang chhuak ve nghal sap sap a. Pasaltha Vunglaia leh Khuma pawh han au that thatin an naute ho nen chuan an awmna atanga zuang chhuakin ral hote awmna lam chu an bawhthla ve nghal huk a. Chutiang bawkin Darkhai val rualte pawh an hotute pathum kaihhruaina ah chuan Huaisen takin an awmna atanga zuang chhuak ve nghal zatin tlangpui ngaw chhung kawn zawl thim deuh ruih tawh hnuaiah chuan an inpawm chilh ta rap rap mai. Chutih laiin kawng thlang lama awm darkhai val rual te pawh au hulh hulh chungin an rawn zuang chhuak ve bawk a. Chu veleh val upa Thawma leh a hote pawhin an hnungah an rawn tlak chilh ve nghal zat a. Hrangvunga te ho chu chelh din rual lova rang taka dawk chhuak nghal zawkin ral ho bitna laiah chuan zuang lutin nung leh hma inveng tawn zelin an chem chu an vai dawk nghal zawk zawk a. Hmel enin la naupang viau mahse amah a palianin thahrui a ngah bakah a che rang hle mai bawk si a. Darkhai valte tan chuan Hrangvunga chu chelh din har tak a ni. Amah sah let tawp tumah Chem rawn vai dawk zawk tu chu rang taka lo kun hniam san zavin chu pa dulah chuan ril baw hawk khawpin an sat nghal chawrh a. Chutah lei a lum phei nghal zatin ralkunga hnunga fei a chhun tlang pawk tum pa chu dar uai hnawp khawpin an sat leh chawrh a. Chu pa pawh chu ek nghal thawtin leiah chuan a ṭhingṭhi nghal rawp a. Hrangvunga te ho awmna lama awm Darkhai val rual te chu an hek hiau hiau hle mai. Thi leh hliam an let pheng phung tawh mai. An thlang lama an naute ho hnehsawh taka vai thlutu, ṭuan ṭha tak leh palian tak mai chu Phunglawia chuan han melh zukin rang lutukin chu pa lamah chuan a lim thla nghal puat puat a. Chutih lai tak chuan Zadenga chem leh Thangmanga chem pawh a intawng ve chiah bawk a. Nauva hai, nuam i lo leng rei ta mah mah e. Darkhai pasalṭha Phunglawia hmaah hian tumah ding chang an la awm ngai lo va sin. I ngam a nih chuan i hriam kha ka lamah hian han lek tawh khai. An ti ram deuh hmuk a, a chem chu a vilik vulh vulh mai bawk. Chutah Hrangvunga chu han nui deuh sukin, Pu a, kan inhmachhawn dawn a nih ngai chuan eng pawh tawk lah vui hauh suang che. An ti let ve salh a, Khanglang che chuan nau chahai, kha lo inring tak rawh. Tih pahin Phunglawia chuan a chem chu an vai dawk nghal zawk a. Hrangvunga pawh rang taka lo tawlhsawn zavin a chem chuan a lo indang ve nghal zat bawk a. Pasal tha na mai lo tih takah Phunglawia chu a che a rang phat phat hle mai. Tawnhriat nei tlem zawk tih takah Hrangvunga chu a chhaih buai lek lek tawh a ni. A pa thuchah chu a rilru ah lo lang zawkin a mi bei pa hi thu mai a chhaih buai theih mi a ni lo tih a man thiam ta. Vei lama a inher apiangin a ṭuan a fum deuh tih pawh a hrethiam nghal thuai a. Chu veleh Hrangvunga chu han kiai sukin, Ua, Pialralah i nau a lu ka laksak tak khan hnap tla purin a lo nghak che ania, an ti deuh sap a. Chu thu kher chuan Phunglawi a ngeng chu a chhun hle ni tur a ni. Nang phiangsen hi maw ka nau Roliana lu khaitu chu? Thi sawn rawh, tih pah chuan a chem chu an vai nghal zawk a. Chu veleh Hrangvunga chu rang lutukin vei lamah chuan a tawlhsawn nghal dawr a. Phunglawia insiam rem leh tur a chem han lak let leh lai tak chuan Hrangvunga chem chu rang lutuka phe chhuak nghal fuahin Phunglawia chem humna lam ban uai hnawp khawp chuan a sa ta chawrh mai le. Phunglawia pawh ek nghal thawtin a chem chu leiah a thlauh nghal bawlh a, thisen chik puat puat chungin a ban dinglam chu a khai zui nghal hnuang mai. Mahse pasal thana mai a nih loh zia chu lo langin tlawm mai a tum hauh lo. A kut lehlama a chem chu chhar leh nghal vatin, Nava, kan la bei dawn chauh a nia, tih pah chuan a ding kak leh hah a. Ua, tlawm mai rawh. Tichuan ka nun mahna che. Bakah rual ban lo ka bei ngai lo va nia. Hrangvunga chuan han ti deuh salhin, Nang bei nan chuan he ka kut hian min dal lo ve. Tawng tawng lo khan han che tak rawh. Phunglawia chuan an ti ram hmuk a. A thinrim hle a ni tih hriat takin mengsen rum chung chuan a rum nghut nghut tawh mai bawk. A nia hnu kha lo inring rawh. Tih pahin Hrangvunga chuan a chem chu na fe fe hian an vai puat puat a. A mi bei pa thaiin a hneh ham ham bawk a. Phunglawi atan chuan tih ngaihna a awm ta lo. Leiah chuan ṭhing ṭhi rawpin a nak kak duai aṭanga thisen rawn in phuh chhuak ṭhat ṭhat chung chuan Hrangvunga chu an melh ṭawk ṭawk a. Nava, i tih tur chu ti rawh le. Chumi hmain i hming min han hrilh tak rawh. Pial ral thlengin i hming hi ka lo chhinchhiang e. I lakah hian ka tlawm dawn ta a nih hi. Hei ka chem hi a la hriam khat e. Ka lu chu hei hian la ang che. Tih tham ṭiak pah chuan Phunglawia chuan a chem chu Hrangvunga ke bulah chuan an theh phei a. Lawibual pasalṭha Thangmanga fapa neih chhun Hrangvunga ka ni e. I duh ang chuan ni rawh se. Tih pah a Phunglawia chem chu chharin an vai nghal zawk a. Phunglawia pawh lu nei lovin leiah chuan a ke a khawng nghal dat dat a, a chat thla fel ta der mai. An chhe vel khua tena an hlauh tlawn leh an za em em. Mahni chakna leh theihna hmanga midangte rum thaih ching pasal tha chuan Lawibual val tuaitir lakah a lu a hloh ta. Pial rala thawn liam tak te khan engtin lo hmuak ve tak ang maw? An hotute pahnih lai an tluk takah chuan Darkhai val rual te chu an zam ru tawh hle a. Tlawm thu la au chhuah pui chiah lo mah se tlawm ang an ni reng tawh a ni. Ralkunga leh Laiawra te pahnih pawh an talna hem hem hle mai. An thisen nge ral hote thisen tih pawh hriat hran loh khawpin an taksa chu thisenin a bual sen zai zui tawh mai a. An thianpa in Darkhai pasaltha pakhat an tukzal chiah mai phei kha chu a hma aia nasa zawk a phurin ral hote chu an bawh sauh sauh a, an au lung lung mai a ni. Valupa thawm a ngei pawhin Hrangvunga te thian zah insual thiam zia leh chet ran zia chu kil khat atangin a hmuh hmaih hauh lo. Hrangvunga ngat phei chu mak a ti leh zual a, A bitum Darkhai pasaltha Phunglawia hi tu nge a nih sawi ngai lovin a hre chiang hle a. Hrangvunga'n a hneh lo a nih ngat zawngin silaia kah thluk tawp kha a tum ran ran kha a ni a. Mahse rin loh leh beisei loh taka khatiang thil a thlen takah kha chuan mak tiin a ka hau reng a ni. A taksa a thisen kai luai chung leh a chem a thisen kai luai chung chuan Hrangvunga chu au deuh that thatin Ralkung, Laiawrh, saw lamah sawn kan tlan phei thuai a ngai e. Tih pah chuan a pa te ho awmna lam chu a pan phei nghal buan buan a. Ralkunga leh Laiawrha pawhin rang takin an zui ve nghal zat a. Darkhai pasaltha Zadenga'n a pa amah hringtu ngei a engkim a engkim ṭhingṭhi hnawp khawpa an sah takah chuan Hrangvunga chu ka pa tia ring taka au nghal tuarin A pa awmna lamah chuan a lim phei nghal puat puat a. Ralkunga leh Laiawrha pawhin au tial ruan ruan chungin an pan phei ve nghal ruak ruak a. Pasaltha ah pawh kei ka ni inti thiau, pahnih ngawt han bei chu pasaltha uai thla lam deuh tawh, Thangmang atan chuan a har deuh tawh nia nge. Ralsuaka a sah let tawp hnuah Zadenga chem lakah chuan a him zo bik ta lo va ni. Pasaltha Thangmanga chu khuh deuh bawrh bawrh chunga han nui sakin, Pasaltha Zadeng, tunah chuan i tih tur chu ti rawh le. Pial ralah ka lo nghak ang che. A dul kak duai atanga thisen chhuak tur hup chung chuan an ti tham ṭiak a, Niang hmiang, nang lal ngur liana uipa, hmar vak vaipa, i lu lak hian i ka duh ber ni. Ka kawite zinga mi Roliana lu i lak avanga ka phu balakna a nih hi. Pialralah zalen taka a awm theih nan i lu hi ka la ngei ang. Tih pah Thangmanga lu zadeng an sah fik hmawk tuma a chem a lek kan lai tak chuan, Khaih khaih, pu a, ka pa chungah khan i hriam kha han lek leh vaih teh. A hlein ka hlep ral thak ang che. Tih pah chuan tha chak zet hian a rawn phih leng nghal lawp a. Zadenga pawh lei charah chuan leh pawh ti hman lo khawpin a tlu nghal thlawrh mai. Hnehsawh taka amah rawn theh thlu thuai tu lam chu an en nghal vat a. A thil hmuh chuan a bar a khaih ve hle tih hriat takin a meng deuh kawk a. Hmel en a la naupang tak si. Mahse palian sa tha tak mai. A taksa thisenin a bual khah vek chuan thip fe hian a lo chhuk melh run tawh mai a. Hrangvunga chu han rum deuh nghutin, Ka pa chunga kut i lek avang hian damin i chhuak hauh lovang le. Engvang pawhin damin i chhuak lovang. Chu chu Hrangvunga thutiam a ni. Tunah hian min bei turin i tho chhuak dawn nge? Tikhan ka sah chilh nghal law law dawn che. Nge, i ke hmawrah hian manin lei char vuak nan ka hmang zawk dawn che. In naute ho lu kha keimah lak ngei a ni. Hrangvunga chuan a ti khur khur tawh mai a. Zadenga pawh a thu hriat meuh chuan a thawng hle a ni. An mualkil upa min fapa Roliana leh a kawite pahnih lu latu chu Pasaltha Thangmanga leh Luai zinga ni lovin tuna a hma a ding amah chhuk melh runtu buluk hmel zet mai hi maw lo ni reng a tih chu a ngaihtuah rauh rauh a. Mahse Lalzakhaia Pasaltha te zingah pawh an hotu ber nihna chanvo chelh thei ngat khawpa huaisen kha ni miau a. Ngawih mai mai a tum bik hauh lo. Rang taka tho nghal thuaiin, Nava, i huang lo tur i dai hret a ni. Pial ral kai mai tur chuan i la pam lua deuh a ni, an ti let ve salh a. Chutih laiin Ralkunga leh Laiawrha chuan rang takin Thangmanga chu an lo bawisawm nghal zung zung a. A fapa leh Darkhai pasaltha Zadenga inhmachhawn lai chu melh vawng vawngin Pasaltha Thangmanga chuan, Taia, an ti thawp sat a. Chhunzawm zel tur.